Hnahlan nama kan kal voin chu Isabela an siam na hmunpui Hnahlan Grape Grower Society tena an siam na hmun vel kan tlawh dawn a hei kawng bulah hian grape huan a chu alo om deuh ruih mai a kan kal hun hi a grape a rah tawh lo lai a ro deuh hun tawh lai ani na chungin hei a lang sarin a zau viau mai a kawng thlang lamah hian a hmun zau zawk a chu a awm a kan han lut thla zuai anga kan hmuang hian grape hi hian a zam na hi an siam a ti hian thingin chuan thir an kaya ta chuan a grape a khan zam tira hei kawng sir a khan kawng pui bul mai a khan a hmun hi lo om duai a kan han lut thla a chuan he lamah hian toy te kan han chuk thla anga ti chuan Isabela an siam na hmun a chu kan kal dawn kan tlawh dawn ani Hnahlan khua chung luhma deuh lawk khan a awm a helai hmun hi ti kha an lo zo tawh a rah tawh lo hun lai a rah om tawh lo hun lai ania kan kal hun hi hei mai ro chu a zam na hmun hrim hrim a han hmuh pawh kha a tha ve reng reng a hian hei kan hmuang hian grape puta a mualin a awm thla helah hian thlam pakhat lo awm bawk bulah chuan thlamah khuan a rah an lawh in an chhiat khawl anga tiang chuan motorin a siam na hmunah khan a grape her na hmunah khan an kalpui chho dawn ani hmel a hei an lawh na hnuah hi a grape a bawr a rah na hnuah hi ti hian a lo awm bawk ani ti chuan a Hnahlan khua chhung lampang kan pan chho anga kan kal chho anga kan tiang che in nge an lo siam te an lo siam dan a khawl vel te kan henanga Hnahlan khua chhunga kan awm mek a hei helipad kan awma helipad hi thokhat lai kum ti ramani laia Burma sipai len tual chung sipai te anin ti buai velaya helaya an man te Assam Rifleina an pek na mun lai kha helai anin hlan chhawna Hnahlan helipad kha ania helai mun hi kan tamtak chuan kan la hre awm e video kha viral na saviawa khami tuma mi kha chuan Hnahlan khua chhung hi hei an helipad atang hian alang kim lo deuh hleka amai ro chu atlang pui thok hei kan han en sinanga Hnahlan hi in zasari bor vel in anin chala thingtlang khopui kan tiang chi kha kan ti thei mai ang chu khi lama chak lampang ho ki Burma lampang ram kha ani to chuan khi atlang sang khi lian tlang an ti kha ani a chuan so ta pi lama sawn buanel vela kha ani bawk ani Hnahlan ah hian in zasari bor vel awmin anin chal kan ti kha a khua chung kan han lut kual zuai a winery mun kan thlen man helai mun hi kan han tlawh vele zuai ani e helai mun atang hian khu ta thlang lama khuan tual cheng te rabung te polrang kan ti ra khu lampanga khuan alang thei bokat ro mai azam na sadeu leka tu ain apo alang chiang thei lova chu kan report tel zeu ni mai te se ti hian Hnahlan khua chhunga kan awm meka thlang loka khuan winery awmna Hnahlan a veng pakhat saron veng an ti awm ta chuan kan kal thale anga chuan a winery chu kan en kual vel dawn ani helipad tlang atang khan winery awmna hmun saron a venga kha hei kan han thlir masale ri pota a veng te ku khu a
saron veng clear te ku anom dia me anom mel view maya chuan chaklam dewa hian samurai full hawan in pul buka hilipat atang khan athang deuh lok atang khan alang theya saron veng ku chuan kan zu kalna tur bera a winery a akha hei hemi building lian deuh a hi achung a sen u ka hi a winery building chu ani chuan tikhuan saron veng a kha mulai hmun khu ania Hnahlan veng khat chu ani thawa amarot tlemin ankara hian a Hnahlan town tak tak inkara hian kilometer khat por velamani ani mai thaya veng sang deuh nal khan kulai hmun khu a omani tichuan lai hmun atang hian kan kal thalianga kan pan thanga winery hmun chu kan thleng to mai don ani a winery hmun chu hei kan thleng der mai a gate kan thlenga welcome to Hnahlan winery ti lawin tara chuan kan lut chinanga a hmun vel kan tlo kual don ani ei sin te pon lo party veni hi a hmun an enkol tha hle mai ei hian a hmun hin enkol tha fu kan kal phei zela a hmun kan thlenga Hnahlan hi champhai tanga kilometer sunga borvel ning ka ria chen che lawa kalkong hi anu hman biang mai a hmun po hi hei kan thlen chuan a hmun hi hei a theng thon wang biang mai hi ta chaklama hian samurai full hawn lo om boka chuan hei na sin hi tilang vele sim nge xin lâu chiên mình cần lút to này cần thành đòn cho này để Hnahlan winery chú cần hành lút chi năng à pole về đây cần ăn thuốc thuộc nga chuan ăn packing live về đây cần ăn winery hi sang ni le pasari uma ăn lâu din đây to này hi với ni hi Sarkar holiday in rini chu ani amaro chu na thok hi an om thawa te hena ma henan lo peka hai ta hian an peksa an thon chua tura an lo pek meka chuan na hian a u ma hi an da hi kan en chinanga te hei chu ala belan la tar lang lo ani chuan vendor hi som li bor vel an nei a chuan hela hian an pek meka an pek ho hi ti hian an la thon chuak lenga chuan vendor ho khan lai nai no ron langa Hnahlan kho chung ti mela saron veng Hnahlan saron venga lai khol velin buna lai amuna hi an omai thop tu hi an om nual maya nula tlangwal rual an ni mela thop tu ho hi mai huna hian en chinanga alabela Isabela hian chuan hei sir vela hian a grep tui vel an dana akha ateng kil hian ui mai a oma chuan helai a sira hian a grep a helna tak tak a chu helai hian alo oma hei ta hian an grep hera tak a hian ti hian om don ani hei ti hian kan hmuh hian a khawl te lian ui mai mihring eng zat tak leng emaw ti tur ang vel ani tama lian lutuk an brand a hi Isabela kan ti pawh kha Isabela ani a chuan Hnahlan Grape Grower Society in heng hi an buai pui ani a ateng ki hi lelam a hian som ni moni ve som bor vel ani mela lelam a hian som ni vel bor a om mela hian atang hian Mizoram mun sang sanga an thon chuaka
อย่างชวนอเวนดอร์ที่สมรีวอร์เวลันเตียอามาเราจูแอคทีฟตักเหอันตำลุตุกลบะอันเตียรอนกลาจัลานมังารอนลาอารอนเปอารอนลาฮิอันตำลุตุกลบอันเตียจูนทับบอร์เวลจังเทียนอันเฮรัตันอันเตียจุจูนทับบอร์เวลจังอันเฮรัจุตุเทียนอันทนชัวกะอย่างชวนอโคเชเวลนายะโคเชเวลนายะตัวเจงกันติเตลงพุ่นเลียนขัวติเตข้างห้องตะพันลายมุนาเห็นรถชัลเบบกอันนี้นายจังเฮียนมิโซรัมจังทนชัวกะตินโดราเฮียนโดราฟังอะไรฮิชัลชัวอันพัลละวะเรนโดร์เตเจ้าอินะอันชัลตูร์ข้านี้โดร์ปังอะไรชัลข้า excise department อันพัลสักละวะทำไมเราจูอักมุนาเฮียนอัลลูสไลดูอันอเมเนจวนอัลลูสคานอันไลตีร์ไม่อันนี้อักมุนาเฮียนเกยนี่พอเฮียนอัลลูสอันนี้ขัดเบลต์สุกันไลเวตุก็ง่ายมากเลยอันหุ่นชิมเฮียนหุ่นห้าชิมเฮียนอันซาวันหนุ่มพบไปอ่ะอันหอยกัวเวลอันหัวเบี้ยวไว้อันมุนที่เทงพบไปอ่ะนาลานเฮียนชุ่งก็จะนีบอร์เวลอินเกรปพีไอซอนนานั่นมังอันนี้อ่ะอันชัลชาเวียอันชัลชาตุกัดเวียว่าชุ่งก็ไอซอนนาชุ่งก็จะนีบอร์เวลนั่นมันไทยจวนเฮลัยวินารีฮีเฮลัยขัวนาลังขัวตานจวนอาจังกายเวียโดนนี่เนี่ยแต่ทางเราเฮียนถกตูตะกัวตัดเวลเตะแล้วอมบุกะชนไทยอ่ะบิลดิ้งครับโอ้แล้วมาจอยกันหันเอ็นถูกก็เอ็นเหรียญตักโฮลเหรียญตักเบี้ยกินเซฟตัวพวกอังเล็กแล้วกันนี่อ่ะหัวหน้าชวนเฮ้ยละมาเฮียนจดหาดำนะจดบุกตัวพวกอันเราเสียมชวนเฮลายเฮียนอิซาเบลาลาเตจดหาดำนานเฮลายมันที่อันเรามังบุกันนี่งานคลีร์กัวเลยละเฮียนนาลานไวนารีมิโซรัมเฮียนนี่นาลานที่อันสวยตาของขันจำพายจังกิโลเมตรสมมาบอร์เวลนี่จำพายจังมาลำปังเอามามิโซรัมรัมรีไออัดชัวลำปังเจียวลุยลวงเจียวลุยจูมิโซรัมรัมรีอันนี้เจียวลุยอะไรลำมากำเล่ลำข้าบาร์มารัมมันนี่เล่ลำข้ามิโซรัมอันนี้นาลานโอ้ยบอร์ดาร์อันที่ไทยไหมเฮลัยตั้งดุงเพย์นาลานตั้งดุงเพย์โซดาสัมภาษณ์เตะฟาร์กอนขัดยันแข่งขันบาวน์ดารีที่อันนี้เพย์ไม่กะเจียวลุยอัลลุยะเจียวลุยอัลลวงเพย์จอร์จ้าเจียวลุยการนินอากาศจะคุณช่างอันนี้ยะจุดยังจวนบาวน์ดารีอมันนี่วางยันสัมไรฟูเตะ police ตะโพเช็คโพสนัวละเอ็งมั้งรู้แล้วตลเตะสมัครเล่นลำพังเที่ยวจะช่างค่ะตลเอาสมัครนายไว้บางคันเวลามุนเวลาพอเฮียนสัมไรฟูเตะเวียงตูเตะเขาบูอันขวาบูขวดที่ไม่ละเช็คโพสอันเราเสียมใช่ไหมนี่จางชวนนินอมเล็กๆชีนะนินอมเล็กๆกินเช็คเรื่องให้ชวนอันนี้น้องเวียมาเราจูรำหิมนะดูราดิวตีอันนี้ฟังคันเสียดเทียมนะตั้มสักกันเลยเรียกข้าง่ายนี่คันชูเวลาจูโลอันพัลจินเลยหมูอันพัลจินนะจูกันหมูว่ากันจะว่ากันดูโตโดนไหมยังอะไรอากุมเป้าเว
về lại hi ăn tiệc hi anh em quên thuốc thuộc cái là thế là anh mấy lệ tập bộ hay anh lâu chi ngã bằng bar về thế tiền khăn anh lâu chi nó sao mà mà xin thế rose thế tiền khăn anh chi cuốn nó sao biết mấy chuan khi là mà chắc là mà khian samurai full hậu anh ôm anh in cula samurai full thế hiền ôm na đây tổ phúc này lại hiền vai cốt lang à helai tranga kilometer som thung vela vai cốt lang à chuan an ôm boka tiền chuan helai hmun hi security a tight review ani ikhan a winery chung vela chu kan tlawh le kan fana chu kan du to le phota video dang nen kan in hmule zel turangai la melo view sub zel ula melo subscribe sub zel ula melo subscribe lo to bo kan ti kan in ge na ni e to na tan chuan kan video te kan lo du to le ron to nga ne danga kan in hu le theu tura ngai don Hnahlan winery kan fanna ikhan video chu kan lo du to le photang video min clear sak tu te lom thu kan soi le boke